Lalpa duhtak, he kar thar hi ka tan tirh hian i malsawmna chhiar sen loh avanga lawmthu sawina thinlung pu chungin i hmaah ka lo kal e. Nunna thil pek, chhungkaw duhawm tak, thiante tanpuina leh ka hmaa hun remchang lo awm tur te avangin lawmthu ka sawi e. Ni lo la awm tur te ka zawh lai hian inngaitlawm takin i kaihhruaina leh finna ka rawn dil e. I finna chuan ka kawng chu ti eng rawh se, i thlamuanna chuan ka lungkhamna te ti reh se la, i hmangaihna chuan kil tinah min hual vel rawh se. Thutlukna dik siam tur te, ngilnei tak leh hriatthiamna nena thusawi tur te, lehkha thil tih zawng zawngah rinawm taka che turin min tanpui ang che. Lalpa, harsatna te ka hmachhawn ngei ang tih ka hria. Rinna nghet tak nena hmachhawn turin chakna leh huaisenna min pe ang che. Harsatna huna chhel taka awm tur leh khawngaihna leh i thutiamte ring tlat turin min pui ang che. He kar thar ka hman tan mek lai hian ka chhungte leh ka thiante tan malsawmna ka rawn dil a ni. An ke pen chu kai hruai la, an thlarau ti chak la, hmangaihna nena i awmna inhual vel rawh se. Kan khawtlang, kan hnam leh khawvel damna turin ka tawngtai bawk a, remna leh inpumkhatna a awm theih nan te ka dil e. Lalpa, he kar hi kei leh ka chheh vel a mite tan pawh thanlenna, zirna leh thlarau lama siam tharna hun ni rawh se. Kan nun kawng tinreng a i hmangaihna leh khawngaihna lo luang chhuak rawh se. A tawp berah chuan he kar hi i kut ropuiah ka hlan a, thil zawng zawng hi a tha zawnga i thawh zel ka ring tlat a ni. Isua Krista hmingin. Amen. Philippi Bungli Changruk, Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se.